East Lungdar khua tlangah hei kan awm leh mek tawh a tah hianin ahh thla thar April ni 12 atang ni 14 hi pavalai intawhkhawm na hun tur a ni a eh Mizoram pumpui eh tah hianin ah pavalai tawh phawt chu an in tawkkhawm dawn a ni tah hianin lam mup mup dawn a hei pandal hi sak zawh tan a ni tawh a vawiinniah chuanin ah a puipa deuh hlek hemi eh rawngbawl tu bik ho ina hnatlang ih a bik ah an neih ni a ni a ah keini pawh hei kan han tho chhuak dawn a pavalai chu kan ni lo nangin amaherawh chu ah a khaw neih tu kan nih na angin kan han hnatlang leh dawn a ni tichuanin hei kan han lut anga a nuam dawn khawp mai a hei ti hian hei a thui khawp mai a tah hianin. Mi sang sarih vel leng tur anga hisap a nia tah hian kan leng thei turah kan ngai a tin mikhual lo kal tur te pawh thahnem hle mai a hei ti hian thutthleng a indawh zui tawh mai a kan rawn cover hmasak khanin thutthleng hi hi la dawh loh a ni a hei thutthleng awm phei hmur mai a ni ti hian. Chuan eh stage sawn siam mek a tihian nakinah kan rawn tlawh kual zel tur a ngai ila heti lai hi ah sound ah control tu te awmna tur nuam tak a nia hetlai hmun hi hei bikin an tawk thiam khawp mai a pavalai nge nge chu an lo ropui e khian. Saw tisawn ah pui khawp mai a tikhianin aw lamtual pawh a zau dawn a ni lamtual pawh hi a zau dawn khawp mai a sawt lam saw saw ah thingpui inchawlh an lo nei lawk a nih saw umm chuanin thutna pawh hei nuam khawp mai dawn a an dawh thiam hle mai a umm chuan hei keini pawh hnatlang turin kan kal a hnatlan tak tak thawh tak tak hmangin an cover zuai zuai anga umm tihian thutthleng dawh zui a ni a tihian stage lam atanga thlir chuan tihian a ni a. Nia hei hi lam tual tur a nia hei lam tual hmun pawh a zau tha dawn khawp mai a pavalai ho an han intheh thil tak tak tur chu an hmuh nawm dawn khawp mai ah vawiin nia pawh eng nge aw an sawi ang aw. Pa ho rual ni sia ka va kal hnaih kha chuanin ka va bel chiang chiah ngam lo a an pa rual tha tha hlawm khawp mai a umm tihian nuam dawn khawp mai a ni. Hei lampangah hian thingpui sen ho leh thing a hetlam hi nu ho thingpui a decoration pawh an nei an bei uluk hlawm khawp mai tihian. Hei stage tur ania hei an siam mek a ti hian decoration ho an siam mek a vawiinah hian tlai lamah chuan mawi viau tawh tur a ngai ila chuan het lampang hian bel chiang leh ania. Ka pu hi hnatlang ve mi i hnatlang ve lo a kum engzah nge ni sawmriat paruk a e vawiin ah chuan hnatlang ah chuan vawt ber aniang a tiraw a va lawmawm ve aw a va lawm aw lawmawm khawp mai hetah hi pa ho hei father pawh a lo awm a eh. Hei hnatlang thingpui no in mek a pavalai ho hnatlang in bei mek a in chhun chawl nge thingpui te in chawl ami aw enge pui in thawh ber Kimi chung vel khi maw aw chuanin ih vawinia rawn thawk ho hi a nawlpui a ni lo tihna a mi bial aw venghlun leh vengthar. Pavalai nge bial mualcheng aw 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 Khaw engzah maw vawiinah lo kal khaw hrang hrang Kohhran pali kan ni. Kohhran pali maw. Mualcheng Venghlun Mualcheng Vengpui Vengthar. Aw engzat vel nge vai ni thei ang vawiin ni na tlang. Engzat kan ni ka va chiang lo em. Ani le na tlang ko tawh zawng zawng hi engzat vel nge niang. Thah engzat vel nge niang. Aw hei hi. Heti pavalai hruaitu lampang kan kan kawm lawk ang em ka pu natlang hi engzat nge pawh inzah nge in kawp tawh chuan tha 18 ang a ni maw tah chuanin eh mipui lo kal rawn tlang hrim hrim ah hianin engzat vel nge ni thin. E a sawi theih loh kan hnatlang koh dan a zir zir a nia maw? In tam ber chumin. Mipui hnatlang te, committee bik te, kohhran bin deuh te a nia. An tam ber chumin za leh sawmbawr kan ni. E a va ropui ve. Chuan a nih leh mikhual hi engzat vel lo kal tur angin nge in hisap deuh a, in beisei ang deuh a Mizoram pawh huap a ni sia. Engmah beisei thiam kan nei lo. Tam tak lo kal tur a kan ngai mai. Aw a nih leh hemi pandal chhungah hian engzat nge leng tur anga in han hi sap ve deuh. Sangna vel kan leng ang. Aw lam tual pawh zau tha khawp mai a chuanin i mikhual hi in tinah hian engzat vel nge nei thleng thei tur anga i rin. A thleng a tlem deuh inhuam pawh hian in sawm vel a inhuam dan a ni tlangpui a sawm atanga za nih chu an inhuam dan maw. Ropui hle mai inbuatsaihna kalpui nasa bawk a eh pavalai khawmpui hi ni dangah chuanin Aizawl khawpui chhungah nghah thin a ni a intawhkhawm hi kumin chu a vawikhatna atan Lungdar East Lungdar ah a nia chuanin East Lungdar. Khua kal chak hrim hrim hi an tam em em mai a eh mikhual pawh tam thiang ber lo kal turin kan sawm chu ni tiraw ka lo sawm ve khalh che a aw aw a lo awm hle mai KTP General ai khan rawn tam daih se kan duh a maw khang a khang ha luah lan kan duh hial a ni. Eh enge. Ih a zawng zawng ai zawng zawng pawh a tam ber kha aw hmeichhe khawmpui ai pawn tam zawk se awle pavalai a patil te pawh pawh in ti lo ang a aw kal thei zawng zawng khan ka pe chu a nu ho pawh kha sawm tel tho ula. A vaw hawt tu ah te pawh. Nu ho a lam tlem a deuh kha tur kha lo kal rawh se. Lam chhung a ban phar thei tur te. Nun tam nei chu kan awm mawle. Kawr thuamhnaw dang deuh eng emaw. Pu Zara te ulauna tur pawh kan siam zau tuk hei. A ngel a ngel ang deuh kawr var a chi te lo kal rawh se. Aw a nih leh zaithiam hranpa chahbi ka ti nei em? Kan nei ngai lo pavalai ah chuan. E tha. Khuang hnih hlai an leng khawm hlai kan za tlut. Tu tunge tunah hian tunge speaker tur pavalai ho in an speaker tur kan speaker tur chu tam mai a aw ni hnih chhung kha inkhawm awm dawn ta ni hnih chhung khanin program kha a va full dawn ve tiraw. Tikhian han. Cover phak phak a tlang kan cover leh lawk ang e. Zoram mawia. Reverend RC Lalnghakliana speaker ah Reverend C Zorammawia a nia chuan kan pastor te thenkhat te secretaries te RC Lalnghakliana te Upa C Lalmuankima te an ni ang a. Heng ho hi program a rawn tih lanah chuan an lang deuh chu ni mai a. Aw e an va pui chhuah chhuah dawn ve. Pavalai zaipawl te pawh awm nual mai a. Aw e kan changtlung dawn ni maw. A changtlung dawn e. Pavalai pawl hi chu kan zangkhai huai mai a. Han in khap ngai te kan awm lem lo a. Pathian thu ah hianin a kan tui tlang a. Pavalai ho te chu anmahni kohhran eh zawng zawng tinah anmahni tawkah zai thiam an inti vek ang kha ni vek lo ami. Kohhran committee ten beng lo chu che che la kohhran khai ding tu kan nia lo mahni kohhran theuh ah chuan lehlamah chuan tiang hi kan nia. A lawmawm lutuk e. Talent te kan nei tha a, solfa thiam tak tak te, a mistiri, thing mistiri, lung mistiri, cement mistiri te pawh hi kan tam a. A zai zai hi ni mai pavalai intawhkhawm ah chuan kan hruaitu ten tan a hun a an ti hun ah te kan tan ang a, chuan sermon te kan ngaithlang a, a nuam dawn khawp mai. Ani mikhual zang hi a thlen Thleng tur a lo in report ve. Keimah maw? Aw. A chi chi sei harsa sawmnga atanga za vel a nia. Tin khaw thenawm min hmelhriat tu te lo thlen a tawp zanah tlai chaw kan rawn ei dawn tia lang A Sunday tlai a rawn kal hian tam khawp mai a, a chaw ei ngang ngau ngau hi chu mi za chuang leh fe chu kan ni kan pandal kan hnei a, pandal kan hnei avang hian kal tei lo lawm a. Aw a lawm hle mai. A tam awm chu rawn thleng mahse pawi lo, hmel hriat kan ngah dawn a ni mai a. Aw a tam thei ang ber kha lo kal se in duh chu sam vek kha ni tawp mai ni maw? Nia a tam thei ang ber. A lawm awm. Thenkhatin sangruk vel kan biang an han tih chuan kan zam a sing chuang kan tih chuan kan lawm deuh a, a thlengtu tur khua kan nih hi chuan aw kan han han duhthawh deuh a. Tin nge thenin a riahna tur a bul pan khing lai tang tum velah te a riah theih khawlum lai daih a ni dawn a, mikhual thenai chuan kan phih khawp mai a. A lawm. Dar bik rau rau hi chuan kohhran ang lo pawhin. Kohhran in pawh tlanna a nia tiraw khua a lawm lutuk e. Chuan aw he lampang hi kan kawm ve lawk nge hei hei puma hmingah kan kawm lawk nge mikhual in sa thleng turin nge lo in report ve a. Thleng tur bik te nei em mikhual bik tur te. Rinthar pavalai khu ka awm ve na a nia an ni ho khu sawmthum vel an nia amaherawh chu a dinthar kohhran veng chhak atang khuan an awm nial bawk ang a chuan kel kang atang te ah in pavalai a hu hian an rawn thleng dawn bawk a chuan. Hmun hrang hrang atangin an rawn thleng khawm ang. E lawm hle mai. Sawmriat bawr vel ka inring. Aw a lawm. Eng sai nge lo hrai deuh i tum a? Sangha in kan hrai ang. Aw sangha in e tha dawn lutuk. Ka ei ve dawn. Keini chu. Mualcheng atangin ka lo kal dawn. Aw e ei dawn hrim hrim. Ka thu ber ang. Aw thu ber thu ber ang. Tlang hi kan la kual ang a kan tlang hi a nuam em em mai tlai khi khi cross cross awmna hmun khi tah khian a be thel theih nghal bawk a pavalai lo kal tur kha chu rawn bawk khup nghal tawp ula khi tlai cross bulah khianin a eng a hma hma khan in thlen in tur pawn hma pawh khanin rawn bawk khup nghal thuai mai kha a fuh khawp ang chuan hei kan tlang hi a nuam em em mai ti hian umm hei hi lungdar east lungdar tlang ahh kal an chak na chhan em em pakhat pawh kha a ni a hei chuanin eh a chungah pawh khian khian lo la awm a nih khi khian a chung an lo la chih mawlh mawlh a thenin vawiin chu. Hna an thawk nasa em em hlawm mai a chuan hei kan tlang a ni a ti hianin ti hian tlang hi a nuam em em a ni chuanin saw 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 tlai ih field ang deuh saw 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 thlawhna tum hmun a ni a thlawhna tah sawnin helicopter a rawn tum thin a ni chuanin aw kan tlang hi hei ti ringawt hian a lang kim thei lo a. Ih nakinah in rawn kal anga hemi a lang lo liam pawh hi a nuam em em a ni tih kha ah kan sawi tel hram dung a chuanin tihianin in tan mikhual lo kal tur te thahnem ngai taka ih tlaiah pavalaiin in tan in in inkhawmna tur te in thlenna hmun tur te ah in nawmsak loh an hlau em em a theihtawp an rawn chhuah a ni vawiinah hian. Ahh chuan chuanin a tam thei ang ber kha lo kal turin kan insawm nawn mawlh mawlh a ni a thenin an thawk malh malh bawk a hei hi palai khawmpui na tur hmun lam tual te saw zau a nia hian nuam khawp mai a hei chungah zau thum a tlawm hi. Tihian umm kha eng tur nge in siam a? A chung pawn dal tur a aw silpaulin chung tur aw silpaulin del bel tur kan pastor pawh thawk rim khawp mai a umm tihian heti hi a then in lo tah bawk a. Aw mau mau phaisa mi hei chung pawn hei chuan zar tur a nih hi silpaulin aw silpaulin chunga delhna tur hei thawk nasa khawp mai a vawiin ah hian a hnatlang upa ber chu kum 36 mi a ni a a hmasa lamah ang tih lan tawh kha saw saw te saw chungah an lawn a zau khawp mai a hei hei istungar tlang pawh lang chiang em em a ni ti hian pavalai in tawh kham dawr er hlawm bawk a thahnem an ngai bawk a kan pavalai te bial hrang hrang atangin a rawn hlat tlang a khaw hrang hrang atang ten a rawn hlat tlang a vawihnih ah pawh kohhran bial hnih ngawt mai a rawn hlat tlang a chuan ih khawli vel an rawn kal a ni ih ti hianin hnatlang a rawn nei reng a a lawmawm em mai a saw tam chu reception tur a nih hmel a saw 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 hi eirawngbawlna a ni a. Tlangpang hi eirawngbawlna a nia saw mi an chhem ah chuanin eng nge an chhung aw ka hre lo a saw chhum kaw hluah hluah mai a ni umm awle hetah hian fatu lampang ve thung a nia eng nge chawhmeh in siam a vawiinah aw dal leh.